Tuipui di tuipui Darzo kai hei tui lian khawp mai a tuipui tunah hian lei ah awm mek a ni hei a lian hle mai. Umm nizanah ruah sur tam ami ka pu. Ruah tam lo hei eh ti ti heti lo leh himi champhai lampang vel ho thing atang hian a rawn bei thla vak ang ti ni. Eh a hnar lampang aw a sur nasa ni maw. Umm helai chuan chu tingin hei hian khawi hruai a kalkawng dung ti zawng tawk bak in a thlir lo. Umm a mak hle mai. Niminah te chu helai ah pawh bawng chuan helai len an deng reng deng lampang in. Aw. Hetiang hian a awm thut thut zel ni maw? Umm. Aw. Aw. Rapthlak alawm le tiraw. E fur lai pawh khan hetiang hian a lian lem lo maw? A chir vek a nih khu nul te pawh khu khu khai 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 pui ram ram ve turu khawp mai hei motor pawh a lo kal mek e. Khai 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 lawm tak a ni.